Raipuar thla. Welcome to Pc Hras channel. Amasa in heng chanchin ka han soi tur te hi kumla rei vak local ta thil thleng ani hloma wangin mun hming le chhuah te ka thup dona thil kal to mani se mi te thin ka tin tharin na thleng poina tur thei wangin ngai thatu du tak te ria thiam na ka han ngin na sa ni e ahun le ni le kumero dik takin ka dairia ka chin chiangin tarlan kan tum don nia amasa in kan thil soi tur te kan riat fiat chian zual jok nan thuma tlem han tarlan masak ka du'a kumsang ni pakwa tanga tun thleng hian kana nurse na hi ka chelve a heng kan na anga hi chuan damlo na chitin chitang mi thi te le thil danglam tak tak ton tura tamin kan ni tin na ni ti chu tu pa ingan hriat ani ome mi chi sang sang ate bera tanga tar khub bi na nai nang lo tak tak in atlak bo ka wanga ni ti na chuna zan a kumte la boi puile kan kil khoi ten ni wang hian mi zia le su thlek sang sang hriat ko nga hi chuan rual kan ban du viawani tin keima bika hian mei chelam abikin naw nei tur le naw char mei chelam that lo na boi pui hi ka duty le mo phurna ni deu bik juni som panga sang ni som furwa tuitlak tamlai khania Mizoram district pakhata transfer kani tin he khwa hian permanent post kani bok hemikum hian ani ka duty lai thil thleng makle tun thleng amin rap tu ka ton trum chuni ka na ka joina tanga kar khat na chawalani kanai lo tumani nge ni som ni pakhat zan dar kuale chan vepel nu chuan ka landline phone chu ron ral maya ke chu mutura ka lo in pu cha lai me kani ka phone chu ka han la a dam do in lama tanga ko le lo ni a min lo betu chuan zan lam nurse duty kha chung kolam boina wanga a ho thut thu le a duty theidon lo thu ron soin a ai lo o mai tura hriat tirna ni ani na taka chuan hemi zan po hian ruatla cherin boro ka vot de vur mai boxi nen tha tho lo du khop mai maro chu ke point har san ka lo tokin ayo khol ve to thin ka ni ve to boka har san na hi tu te mai kan tong don ti kan in shelok lova nakin loka ke point kala tong ve thelom ti in tlom ngai chu chu puitlin thlak zo ka ngai wangin nai tur chuan ka in siam le ta a khati hun lai ka post na kan soi jaw de ulokila Dr. Pathum, surgeon, ophthalmologist le gynecologist chawin an thut chila tin nurse duty hi panga kan oma night duty hi pani day pani tin follow up pakhat kan oma kan duty period shift dan kha athlabi top khalani tin khathil ka ton tum khan kan casual nurse chu naw nei chola man lai ni a kanin dai lovin kan boy le thina ni quartara om kan ni boka dam do in chu kan thleng thuaya chutia damdo in ka thlena tanga reilo te a chuan damdo in emergency ward atang chuan thoma ron ri hluaya arang thayang berin ward boy pani nen chu mi mun lam chu kan pan wata chuta kan wa thleng chu thingtlang lama tanga local nu pakhat Raipuar chau to naw ve mek chun lo kil bial la ya ke chuan alo om pui tu then khat te chu pon lama lo om tur le Raipuar chu chim boi lo turin thu ka an ron hloma kanaw te chu naw nei na wat lama chuan nor lut ngal turin ka tia chutia Raipuar nu khumnor thei stretcher an han hlang tur chu kabana minon chela thinrim le lungoi lo mel takin minon en ngur mai maro chu chu lam ngai tu man kanilo kati turang trul ti tur chuan diu ti room lama chuan ka tlan lut le ngal wata naw nei na ta na thil trul le poimo turang chi chu la khom sokin ke po gai ni wat lama chuan ka tlan lut ve ngal boka heti lai hian gai ni doctor om lo ama ka soi to ang khan nurse na ka tho phata tangin gai ni lama ka om chota heng naw char le thil poimo trul le ti tur chu ka chiangin ka bel ve viawani tun thleng po ka in charge ate chaka om na ni bok kandam lo la chu anaw veina ti chu vial ngoi maya a bp ka check lai chuan ama ang bok khan thinrim le rum fe hian minan mel le a ka ngai chu thazan to lo henu hian min huange a mel huat zong ka lo pu nge ni enge thilom zia ti chu ka ngai to le a le lam taka chuan ka thin chu ti rim lek zo ka ni enga po chu ni se a bp te ka check fel nu chuan nawa nai to lo chu ka han en le a 10.03 vel ani to ti chuan naw nei na room lama chuan nor lut turin ka ti ta a
hetia naw nei na room lama kan nor lu lai vel hian kan surgery doctor ward round zo chu ron lut ve ngal boka chu Raipuar la chu anaw ve re le naw nei to ang ain a har ang reng nek mai le ngal hetia nga naw nei na room a naw hring mai lova chung hi dar kar chan ve je ta thling man hialani nakin dewa chuan kan Raipuar nu chu chaw ta der maya alu bul na ya ka vakala akwa sikle siklo en tuma bana de ka tumlai tak chuan ka ban re ka min man thut mai ani chu ka phude uzoka ka tre te ule bok chuta mang bokin room le thin rim mel fashan hian minan mel le a ka ngai chu thato lo tak zetani doctor chuan dressing room lama cotton le tissue paper la turin min ti a ka kal thuaya chutia ka thilla ka kir le chu naw nei na room lam chu ri deuh hluaya man mo takin keipo ka tlan lut thuaya room ka lut chia chu doctor le bula ding wat boy pakhat chuan min lo en kar pa chuan a chawlu tuka HB yamin ti sena lo na sabok nen atlin zo talo ani an lo ti chuai rai maya tin anaw pai lai chu naw ve madar kar ni vel khan apum chunga thi to ti chu test result atangin alang bok ti chuan kan Raipuar thi chu nor chuakin wat lama kan da pheile a pon lama ma lo ngak tu te chu phur lo le hre tak chung chuan a chanchin chu kan hrilta a hemizan la la hian a ruang chun kholama ho pui turin kan buat saya hospital ambulance chuan kan thaliam ta ni hemizan hian dam lo boi pui nga le han na zual kan nei lo wang chuan keipo chu duty room lama chuan ka thulut ve ta a le khabu chiar le thil ti tu trul dang dang ti tu maka in buat sei lai chuan mak takani thok le khata a malo ka Raipuar nu min mel dan kha kamitla chiang hian ka muthut maya ka ngai thalovin ka lau thar le nu no le a ka mur deuh sung sung thei hialing ka ria thil dang ti zai porel theilo chuan Raipuar nu ringot mai khan karil ru luat lat mai ani aing ti zia te re nge ni kha chen naw ka chara a then thi zui ta te tin amit thi rim po kha zat ka lo song bol to a eng te wala po ngai zui lova om thei kha zanina ka thil ton chu vei zui reng nge mo ka ni chu o tin kai ngai to rau tamai ani zana rei to a mutma tak takin khoi nge wat chu kan en kwal thuak te ang tin ka room chu ka chhuah sana wat te ka fan zo ka room ka han lu chi mai chu ka wa han phu chiang na sa em room a duty hovin mut cholna na kan man thuthleng sei ban on kwal deuh kan da chuan kharai Puar nu kha naw nei tur mut dan dik takin lo mu ni chu apon fen le puan te chu thi nuanga a mela chu dang me ma chuta ama min mel danang chia khan min lo mel le ni kha ranglu tukin wat boy ka kova wat boy lo thlen chuan chu Raipuar chu lo bo le man to ni ka mele taksa khurna sadana tang chuan wat boy po chuan makmin ti mele min hre thiam tak hian kapi engei mu engtin ngei om min ti ngal bora maro chu ril rufin put ram ka tum thlata wat boy po chu thil dik tak chu ka hril du talova hospital mual pho theina ni ba ka midang thlabara siam kher tha ka hriat lo wang chuan ka soi chuak du talova tin he tiang lam thil hi chu thang chakin khola tu kho chang le arpan chu kan soyang maya thila thlen ka du lo ani hemi zan hian chin khat ma ka ching lova wat boy pani te chu duty room a hian ka om tir zan khwa ve thak tang nge hemi tu hian chun le zan duty chu ka ol lau maya karil ru tak chuan ka lom hle nge ni ka duty hu na lo thleng le ta hemi zan hi ni lo thei lo wanga dam lo ria pui tu te ka ti chi ai chu duty tur ka kalma chuan ka thian pa tuna ka pasal ni ta chu phone in ka han be ma sa te a ka thil ton chan chin le ton dan te ka han hril chuan ani la chuan i mu sual mai ani chu iril ruwa thilom ingai to na lot lat tu che atakai ma lo lang ta ang mai ni mu ni don chu e tiang lam thil chu thleng ve fo ania ti in ka thil mu le ton ka hril te chu ngai poi mo lo tur le ngai jam mai tur chuan thumin rona ni e ke po chuan khamizan khan engma han fia le han chian tum na nei masalo khan ka pong chi ai kha ni a kamit kho mu fia lo emo mu sual te po chu ni mai lo mo o ti te po chuan ke ma chu ka hanin dem le deuh don na ma se ni na taka chuan khamizan khan kan duty room kan light te kha thim hau lova
tin ka munge ya ni ti ero ka chiang si eng po ni se eng em ka tilova thil thleng satli ave mai ni ma na a thleng zui le to lovang chumo ti in duty tur chuan ka thona dam do in lam chu ka pan le ta a dam do in ka han thleng chu dan pa ngai te te in dam lo kan tu le dam lo then khat chun lo ri deuh sang sanga Mizoram dam do in tin deuh thaw dan kan nei ve pakhat chu zan lama dam lo in kan thei hun hi zan dariat thleng ania chumi hnuwa chuan dam lo serious zual le emergency case kan ne ni lem lo chuan dam do in gate kan khar to thin tin dam lo ria pui tur po mi pakhat chawn ni turani ti hi ni ka thlen vele chuan dressing room in thlak ngal sok sok in patients care file dam lo te dam do ei dan tur ei hun tur le tur in ziana chula in wat sang sang chu kan fang zung zunga hetia wat ka fan zo room lam ka let le tur hi enge moni kher kher ni ka zamin enge mo hian min mol tlat a hriat na ka nei tlat mai le ka hriat thiam hau si lovin hlauna chuan min zema ka tiril chu khur ti ti tamai ama zana room ka lua ka thil ton ka hre chuaka room kong khar hon chu hre takte hian ka hre ni ringot kong khar ka honganga khanu Raipuar bok kha ka mule dona hriat na ka nei tlat maya ruma chuan lut mai lo chuan wat lama chuan ka han kir le te te a wat pon lama dam lo kan tu pakhat chu enge mo chuan lam siamin ruma min zui lut tur chuan ka som der taringot mai ani ti chuan kan room chu kan han luta engma phei chu thleng lova min lo zui tu ne na chuan a angai le love a tru le tak le ka lo ko le don chenia ka tia min chu asan ve maya ka hanin ngai tu chianga ka jak le nu no le ni mani duty na room po lut thangam lova han om chu puitlin lo thlak le doi je pu chuak thlak ka ti le a maro chu ka in thiam lo lem lo mei chia ka ni a he tiang lam thil hi mi sei ti lo chu kala tongin kala sangai hek lo ma se mit vai satlia mai mai po lo ni se manin han ton chia chuan danglam takani chuwa chapa mei che om ne mai ka lo ni bok nen han jam ve mai po thil ol takani dar sari le minute somthum pariat chiani doctor wat round ka follow nan dar kar khat le chen vevel kala neya keima chawaru ma om kani in khohar ne ma le hun khoral na ni pa formin dressing room lama ka le khabuda chiar turlak tumakan lut chia mai chu ka wa tre chuak chiang tak em ka zoi noka ka lu haya ka har le chuan duty room thut thlenga mu in doctor chuan ka bp lo check me kani kami dressing room ka thilwa mu kha kamit vai thil musuala ni therte ta ho lo mai kong khar ka hong chia chu kan dressing chera tak chuan ake dar thalang lam hoi si in a om chin chu ron in her kwal thutin a vir kwala ni jok ma kan Raipuar nu ngei mai khan min lo chiat khumani kha a mela chuan thin rim na na sa taka mu theya chu ta kan in thlak na thom no chuan min voma tumani kha chu mi chin chia chu ka hria a bak chu thim mu pa engma ka muin ka hrazui ta lo ani chutia doctor in min check vel mek lai chuan duty room a chuan kan thom hria in midang te po chuan min lo bial lai to a sheom ka ti in ka zakril ru le a chuti rualin ka thil mu le to na wanga chutia om ta ka ni thu ero chu ka soi du lo ani a le ling in doctor ne na chuan eng tin nge ka om eng wanga hetia om tamai nge ka ni ti in ka zot let ling jok ta thuaya chuta doctor in min chan dan chu makka tiang reng le si ngei mai doctor chuan dressing room a chair bula ni khoshelova ka tluk thu le dressing garments ka thlau dar nuai thu min hrila makka ti in ka hriat chian em china kha chuan dressing room kong ka bula ka dinga kharai por nu kha ka mu in engma ka hrazui ta lo kha ni maya a eng tia chair bul dai lo tlu nge ka ni chu ka hrelo shim shimani tin chu mai chu lani hau lo khang dressing garments kha keimala ka ni lo ti chu ka chiang ani thil hriat chian ka du wangin tlema ka har deuh nu chuan kan dressing room lam chu ka pan ngal wata room ka va en chuan ka garment so chu chhuah ta lo tla nuaya chair po chu tlu on deuh hian a lo ding soi deuh hleka chu tianga ka va mu chu thilom dan le ka ton dan chui zomin enge thleng ti chu ka chiang ta war war ani chu ti rualin voin ni thlenga makkala ti top theilo chu eng tia kong ka bulat lulova chair bul dai dai ka lo om khani kan dressing room kong khar le dressing chair in kar hi fit riat vela in latania
tin khamizan khan cher bulwa thlen chu soilo kong khara tanga tlan chhuah le ngal tum maro chu ni khoshelova omzui ta kha kani sia engtin nge ti le englai kar khan nge cher bula chuan kalo om thei ti khani chutia ruma kala omlai chuan doctor te le midang te po chuan ka that to le to lo thu te min zot thlia in doctor phei chuan duty chun zom lova in lama om ha dam turin min tia amai ro chu kei chuan in ti pachan chu ka tum ve le a kana tho me ka hian thil tam tak kan tokin kan tonga kan lama chon don chawa chu tiang kan ton le to hun po a jam malu tuk chu thadon lova ka hriat awang le chelle huai sena tul zia min hriat zual tir tu ni jok turani ti na ril rupau khau tak put chu thaber jok dona ka hriat awangin doctor thumin ron po chu pom lovin ka that chom chho zel karin to thule na dang ka nei lem lawa wanga min ngai to lutuk lo turin ka duty off turamin ti po chu ka phat sakta ni ani na taka chuan khati lai ka thil ton le mu kha soita ni la thil thalo le fel lo zo ka thleng thein damdo in mol phona ni theiti ka hriat awanga soilo mai ka ni kumte veya hemi tuma ka thil ton lai kan doctor za tak point min boral san to thawa tin he ka thil ton hi ka ron ziak ve ta ni chuti rualin he ka thu zia lo ngai thatu te zinga khati hun lai om vein lo om mai theya engmo hriatin ne ni point min lo ngai jam sak ram don nia hemi zan hian thil dang thleng le tonero keima bi ka chuan ka nei to lem lova amai ro chu he Raipuar nu thita thla ni thei mai o mangai thei keima ni lo ka thopui ten an duty lion ton min shil ruk neu soi tura tama chu ero hundanga kan ziak don nia ole a to bera chuan heng kan na ang na chel tam tak zinga hian thilpa ngai ni lo thil thleng ton hria le mu hi tam jok kan ni mai thei mun sang sanga ka thona ka nars pui sang te nei na kan ti ho changa kan thu soi le an thu le la ka han ngai thlak thina tangin he tianga ton hria nei to hi tam jok kan ni ti la kan soi sual khering karing lo ma se malama ka soi to angin he tianga kan thil mu ton le hriat te hi kan soi chhuah hi rem lo na chan tam takom ka ti to kha chu wangin tuna he ka thil ton ka han soi te po hi kum som don kal to thil thlengani wangin mak ka tia vo in thlenga ka thil ton to sang zinga he tiang lam ka ton ma sak ber le vo in thlenga ka ril ruwa lang reng nimin lo ka thil thleng ang mai kala chian ani wangin ka han tar lang ve ni e heng bak po hi engemo neu ton tam tak ka neya chungero chu ni danga zia kan ti don nia